India sipai captain Vikram le anaute chuan paki so bein anin dona sa viau maya Vikram hi sipai tha le huaisen na niya a huaisen ema wangin choi moina po dong na sa hle in Vikram a chanchin hi kan thlir ho don ani Indian roltar Vikram le unau pa visala chuan cricket game khelin an trang dun viau maya roltar harwang tak an ni wang chuan infiam na po ti thei dun hle in Vikram chu athiam le huai zo kaniya an bol chu roltar rual omna vatla in visala chuan a charngam lova Vikram chuan lungai ma ta che keiman ka vacharang etia shrilin bol chu lak an tuma tlangwal trip to ho chuan lo phal lo vin Vikram chu athin rima ama aya upade nen chuan in sualin Vikram chuan a hnea aril ruwa huaisen ema wangin mani aya lian po a hne vele mai thin ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo sham ang u visala chuan a u Vikram chanchin chu mi puima soin Vikram hi no pangdang lam bi kaniya ate te atanga no panghuaisen big ni in lau pakhat ma anei lo emoti mai turang chi kha aniya sipai tran chu chak thei hle in nau pangte ani atrangin ram mangai na thinlung anei to a sipai form te chu nal ti thei hle in sipai form hak awar thei viau maya skula te chuan sipai form in bel trinin Vikram hi adanglam ve khop mai Vikram chanchin visala chuan soizelin sum le pai ho sakna le num chen na chu engama angai lo thu soin achak ber sipai ni chu atum zela chung ko ho sapa ngai sipai tran ngai lo ni ma se aram ahmangai baka tharum anga ema wang chuan sipai tran chu atum ve zela sipaya chuan lutin alu box atli chu ani lo nga la lieutenant ni in Jammu and Kashmir lama chuan a nga la a huaisen baka silai ka athiam ema wang chuan Vikram hi tute po in an thlamuan pui ani ber mai Vikram chuan a hna chu thataka thokin discipline anei thavio maya an pute pondu sakhle in Vikram chu in soizo inuam timi aniya a hna chuan a tuibaka training how tak po ol samte in apal tlang theizela a duty na lamidang tan biak nuam takin a om thrina amalo erve de tu om thin ma se a huaisen baka rem ma hriat ema wang chuan Vikram hi han khin hne chi ani lo bok nikhat chu Vikram le a thian te chu duty turin an chuaka jimmy chuan Vikram chu ei lo hle in a rukin a thika Vikram ero ril ru thatak pumi ni in tuma a erve ngai lova an duty na mun turan thlen chuan civil mi ho chu thatakin a cheka Vikram chuan a rin hel zong tak mu in cheka tumlai chuan hel ho chuan silai ron met puakin anin kapa hel ho chuan kap na savio ma se sipai huaisen Vikram chuan kap ne vekin hel ho chu an tloma jimmy chuan bipuinun na der thonga ida asin tiaron havin Vikram ero chuan a chang buai low ani Vikram chu a thiampa chuan fakin huaisen a ti zia thu chu a hrila nangang reng sipai huaisen le ra laka zamai lo hi ka hmungai lo tia hrilin Vikram chuan a tul wanga lom ti in a chapo du lova jimmy chuan mezial ron the in Vikram chu huat chi ni in a hrelova thiana siam mai chu thazoka a hriata wang chuan kom ngei atuma Vikram pon jimmy chu thataka bia in Vikram hian tuma a hove ngai lo ani Vikram chuan a bialnu dim pulin hne na tanga lekha dongin a bialnu chuan angai zia thu aron thona Vikram pon ngai ve hle in anin mangai na zin kong ero atluang lu tuk big lova Vikram hian nu puya tan du ma se dim pulipa hian an nama in an lawa wangin anin nei chu arem ti lova kara chung de hrang ma se Vikram le dim puli chu in konvezelin in thren ero an tum big lova dim pulipon a bialpa chu sipai tang turin du chi lo ma se Vikraman atum ema wang chuan a Sawisel ngam big lo ani Vikram chu sipai thabik ni in ama ho tu helpol lalpa haidera chuan poisai lo mi pui amana
an zinga pali chu ka plumin mi pui ho ne na chuan sipai nun na in lak lo chuan ka that zelang cheu kami man te tlan nan India sipai in tha anga yang ti in avawa haidera hi Pakistan lamtrang India ram chaw boitum hel nun rong tak ani Haiderana tha ho luang chu India sipai te hlau tura khai kan an niya Vikram apona hel tha ten phuba an ron la ti chu hrathiamin an pu Mukherjee chuan a komfala a huai sena wanga anga isan thu hrilin hel ho chu film khur taka ma chon turin a cha Vikram apon India ram ti boitum hel ho chu nuai chimi vek a chak ani Vikram at chu duty le ina triampa chuan a fathalak chu a entira civil mi pakhat chuan Vikram at chu mu adu thu hrilin haider nauten a fapa an man sak thu chu a hrila Vikram a puina chu ngenin Vikram at chuan kan senior te hna zual ko zokla ti in a changa chupa chuan midang rin a nei lo thuwa changin Vikram at chuan a trampui ngei tur thu a tiam bok Vikram at chuan an report don bo zuin helho ral thuam dana mun chu an lu chua ral thuam tam tak manin an kem lama chuan an kira chutia thamuang taka an omlai chuan haidera naw te chuan lo lam bunin anin kap hrepa Vikram thiampa po thizinga televe in helho chu an tlan chia Vikram thin arim thar khop mai Vikram chuan helho chu an hnokle ti hria in an omna hre thei tur mi chu azot kuala helho an lawa wang chuan sipai hna engma soingam hlom lovin Vikram chuan hlo tura om lo thu a hrila Vikram chu an thamwan pui ema wang chuan helho omna chu hre thein an pu Mukherjee hna chuan a thlena an pu chuan zan lama helho chu inwa beidoni tia hrilin Vikram le an naute chu mission an nei le don ani zana niya Vikram le a thian te chu chu ngalin haidera le anaw te chu nuai chimi antuma helho omna mun chu thengin an pu te hne na che lak phalna an dila an pu te chuan an lalpa haidera in muem an boss berom lo chuan chet lo la su tia hrilin haidera chu an mulova Vikram chuan an boss te lo pon helho chu beilui thovin haidera naw te chu an ka plum veka haidera polo om verengin a in thuam dang lama Vikram chuan soi sa hreppin haidera chu a ka plum veta ani Vikram chuan a hlotling na chu lawmin chol hmanga ho atuma an pu chuan iron zom le vele ikai sang don ya tia hrilin Vikram po a hlim viau maya haidera thi ta ka wang chuan helho po thinrim tharin anin hor khoma India sipai tam theyang ber tha ve tumin Pakistan lamtang helho chuan India sipai do ve mai an tumbok Vikram chu chol hmanga hoin a bial nu dim puli chu nupuya aneya anupui chu hmangai vehle in dale alu bom chu athak ve renga chol hun nuam taka hmangin Pakistan sipai lal ho chuan Kashmir lak tumin chanchin tharlama chuan an ron puanga Vikram thin lorim le hle in Pakistan ho chu let vek atuma anupui le achung te po thalhel zo lovin a hmangai aram ta na tho chu atum le ta ani Vikram chuan kemlama kirle to in Pakistan ho chuan India sipai an that vele trova India sipai kem an ron be thut thuda wang chuan in ringa lo omin Vikram chu a poimo to vio maya Pakistan ho chuan India sipai kem chu ron be thutin Vikram chuan a thian tha te a chan zela sipai dang ho chu zamhlom le in Vikram chuan a fuya Pakistan lakatlomai chuan thi ka thlang jok tia trongin kar thum chung zet lai pui mangin anin saya Vikram chuan Pakistan ron lu atlang chu laklet ngei tumin an pu te chuan an ron fuih ve renga Pakistan ho omna chu tlang sang boruak tlem na hmun ani thu soin sipai ho chu na satakin an che dan dur hrilin an fuya Vikram po phur vele to le in an pu te chuan ruah man na thatak an siama Pakistan sipai ho chu anin rin lo laya be thut tumin zana chuan an che chuaka jimmy chuan radio hmang chuan Vikram ron bia in Pakistan sipai ho chuan an lo hria a India sipai an hnai ti hre thein chaktum ve ve anin kap don ta ani Vikram le anaw te chuan Pakistan ron luaram chu la ngalin hna an changa Vikram chu a che that ema wanga kai sang ngalin captain na an lang kaya India ta na martar ho po sa le in Indo na chu ala top lova Pakistan sipai ho chu an ram thlenga ho an tumbok
Vikram ate chuan Pakistan sipai ho chu kap le in India tan theih top an chua Pakistan ho chu kap ne in India chuan ne na achanga Vikram chu an ka fu ve awang chuan India chaklai a mu zo nu chuan a boral ve nga la sipai ro rum le huisen chuan a ram ta na nun na a hlan ta ani